Himna lungpui Krista thlirtute chibai leh vek ule. Hei, tunlai chu ruah a sur duh thin khawp mai a, ka sawi tuang khan record na tha nei ve ta lo ta chu ka remchan dan ah ngan tam ve mai ka ni a, tunah pawhin hei ruah a sur leh tlat mai a, sound lampang erawh hi chu duhthu lo sam lo deuh a nih chuan in lo hrethiam leh mai dawn a nia. Ka sawi tawngin hei kei hi aa sawi fo pawhin nuam lo thin a, ka hna hian a zir rih lo khawp mai a. Zan laia duty chi te kan nih bakah duty mi kan nihna hianin hun awl min neih tir thin lo avangin ka hun awl neih chhun hmang tha hram hram tumin ti hian ka rawn ti leh hram dawn a ni a. Keimah rawn lan hi a rem thin lo a tih fo tawh kha ka rawn sawi nawn leh hram leh duh a ni e. Thaw leh ni zir laiah khanin Pathian chu hmangaihna a ni tih kan zir tawh ti rawh u. Ka ngaihtuah ta mai mai a, kan sawi nawn leh takah chuanin mihring hming te pawh hi inphuah uluk ngai hlein kan hria a ni ti rawh u. Mihring hming hi kan inphuah nalh thei khawp mai a, Hmangaiha, Vanlal Hmangaih tih te, Vanlal Hmangaiha tih te maw? Tin, Bible en kan duh hming hming te kan la chhuak a ti rawh u, Estheri tih ang chi te, Jakopa, Jehowa, Johana, Jopa te kan inten i ti rawh u. Kan ngaihtuah chiang ta a, kan hming kan duh that ang ai hianin kan hming hi kan pu zo em aw tih te ngaihtuah ta mai mai a ni chu maw. Entirna hmangaiha nupui velh ching a ho e ti rawh. Hmangaiha nupui velh ching han ni ringawt mai te kha. Tin, Jakopa hming khan a invuah ve a Bible a mi rui reng mai tih ang chi te a nalh lo em em a ni. Chuvang chuanin kan hming inphuahna pawh hi kan pu zo lo hle niin a lang a, kan Pathian erawh chuanin a hming hi a pu zo bik hle a ni tih kha kan sawi tel duh a. Nilai niah hianin min siamtu Pathian chu tih a nih dawn avangin he min siamtu Pathian hianin a hming eng eng hming pawh lo huaisen a pu zo em em vek mai a ni. Awm a. Tih te, Maw, kei Lalpa chu a ni, sipai hote Lalpa tih ang chi reng reng te a pu zo em em vek mai a ni tih kha kan sawi lang leh hram duh a. Nilai ni ah hian tihian zirlai hian a rawn la chhuak a, Bible a thu hmasa ber a tir ni Pathianin tih hi chu en kher lo pawh a. Kan sawi mai thei vek a nih a rinawm. Hebrai tawnga Pathian tih an sawina thumal chu Elohim a ni a. He Elohim thumal hi Pathian tak tak ni lo milem Pathian te sawina tan pawh hman ve theih tho chu ni mahse Pathian dik awmchhun sawina tan hman a ni a ni reng reng a a nih reng reng chuan a thil siam zawng zawng te nen inzawmna nei siamtu engkim ti thei a nih zia tarlang zel thin a tha hle mai ti rawh u. Elohim tih te pawh hi Pathian hming ropui tak kan sawi tlang em em mai a ni a. Elohim tih Pathian tihna pawh a ni ve tho a ni tih kha kan sawi tel duh a ni. Pathian dik awm chhun sawina atan hman a ni reng reng a nih reng reng chuan a thil siam zawng zawng te nen inzawmna nei siamtu engkim ti thei a nih zia tarlang zel thin a rawn ti a ni. Tin, mihringte hriat phak loh Pathian thil engkim rawn thununtu ni bawk si a ni tih a lantir bawk a, thil a ti thei em avangin thu a sawi riak ngawt thu a sawi ringawt pawhin a aw a aw atang chuan thil a lo insiam mai thin a ni. Nimahsela a bung tawlh leh chiah Genesis bung Genesis bung hniah hian Pathian hming dang pakhat a lo lang ve leh a chu chu Yahweh Jehovah, Mizo Bible-a Lalpa tih hi a ni a, he hming hi engkim ti thei Pathian Elohim tih nen khan inzawm a ni. Yahweh Elohim tiin nimahsela Yahweh tih hi chu Pathian dik tak awmchhun mimal hming niin Pathian chu thuthlung thu thlung thin Pathianin. Pathian a mihring siamte nen inzawmna nei duh em em rengtu a nih zia sawiin atan hman a ni deuh ber thin a van ṭhen ti rawh u. Pathian hi ni e, a hming hi ka sawi tawh khan a hmu zo em em mai a, a mi hnena thu a thlun tawh reng reng hi bawhchhe ngai lo, a thutema ding nghet Pathian a ni tih hi kan hre tur a ni. Chuvang chuanin helaiah hianin ringtute pawh hi helaiah hianin rinawm a tul zia a lang chiang em em mai a ni. Kan Pathian a tha rinawm si a, keini mihringte hi kan rinawm lo fo thin a, min siamtu Pathian tan rinawm ve tur hian kan insawm a, kan inngen a ni. A chang chu ka ngaihtuah mai mai thin a, ran pawh kan thluk lo duh em aw tih chang te tam a ni ti rawh u. Hei sap ho hian ui hian a vulh fing thei khawp mai a, an a vulhtu an pi emaw an pu emaw tan khan an thingam ve tlat zel mai a, an fak a fak awm hle mai heng ran te pawh hi ran te pawh hi tluk lo mihring kan tam awm mang e aw tih te ka ngaihtuah ta em em a hei ka zir lai hianin maw chumi a nih loh nan chuan haw ti rawh u. Ran aia pawh chung nung Pathian-a thisen a tlan teng a nih hlat avangin kan chung nung ti lang thin ila, ran mah a pu tana rinawm a nih chuan uite mah nang leh kei pawhin min siamtu Pathian tan hian rinawm takin kan awm hmel dawn lawm min tih kha kan sawi lang tel bawk a ni. Genesis bung khat chang khat in Pathian nihna sawi dan leh Genesis bung hnih chang sarih ina sawi dan hi khaikhin la eng nge i lo hmuh le a ti a. Tlaiah hianin kan en a kan en chuan mihring a siam dan kha a ni a Genesis pawh chakah chuan tini Pathian lei leh van a siam a te a ti a ni kha ti rawh u Genesis bung hnih chang sirah hian Pathian chuan rawn kun hniam a amah kut ngei hmang a leia lei vaivut a mihring hmasa ber taksa ruang am din lai kha kan mitthla thei a tin Lalpa Pathian chuan leia vaivutin mihring a siam a a hnarah nunna thaw a thaw lut a tichuanin Mihring chu minung a lo ni ta a, he Pathian hi mihringte hnaia rawn awm thin Pathian, Adama hnara nunna thaw zu thaw lut thei tur khawpa zuk kun hniam duh Pathian a ni. Hei a tha hle mai thur kan Pathian a inngaihtlawm a inngaihtlawm zia a rawn sawi lai ni bawk a ni laiah hianin leiin mihring a siam a, chu mihring siamte tan pawh kun hniam thei Pathian nunna neih theihna kun hniam thei a ni a, chutih rual chuanin Nun mihring tamin siam tawh hnuah pawh hmangaih taka siam kan Pathian chuanin he lei an chhanawng a rawn thlang leh a, tah chuan nang leh kei chathuna boral tura chu Kraws ah Kalvari ah khanin min lo let let leh ta a ni. Heng te kan ngaihtuah kan ngaihtuah hian a ropui ka ti em em a, kan Pathian tan hian kan rinawm lo zia te ka ngaihtuah keimah ngei pawh a ni a ni. Rinawm lo chan a fo thin a, he zela zir atang pawh hian Pathian tan rinawm ve Pathian tan hian ka va rinawm tawk lo em tih pawh ka inzawt mawlh mawlh a ni tih nangni pawh lo inzawt ve ula, Pathian tan lo in lo rinawm tawk lo a nih chuanin insiamthatna tur nang leh hian kan ngah hle tihna a ni. He hming Yahweh tih hian Elohim tih ai khan Pathian chu mihringte tan Pawl nel awm tak a nih zia a lantir zawk a, Pawl nel awm tak a nih zia a lantir zawk a, amah erawh chu Mosia hian heng hming pahnihte hi Pathian nihna pahnihte min hriat thiam tirna atan a lo hmang ve ve a ni. Elohim ti leh Yahweh tia kha hmingin ang a nia pakhat kha Pathian nia pakhat kha Lalpa tihna mai a ni. Helai hianin Pathian hming a ropui em em mai a, then chuanin a hming te an lo sawi lang ngam thin lo a, maw chu chu Jehovah tih te pawn an lo kawp ve fo thin niin a lang a ni. Hei kan pi leh pu te ah pawh Pathian hming a hriat danah chu Khuanu tih te maw. A ni tlat mai chuvang chuan hetiang chian helai pawh hianin he Pathian tih tawng hmah sawi nan hian Elohim tih te Yahweh tih te kha a rawn hmang ve mai niin ka hria keimah chuanin Mar chu sawi tawng khan hei hi Pathian hming leh a nihna dik tak a ni tih kan hre bawk tur a ni. Amah khian a va ropui em hetah hian Pathian Elohim. A nihna anga mihringte han pawh phak rual lo a nih zia kan hmuh rualin Yahweh a nihna ang kan hnaih tak kan hnaih taka a awm tho bawk dan kan hmu a. Heng Pathian nihna pahnih engkim thun thuntu a nihna leh kan bula kan bul hnaia awm kan bul hnai maia awm a nihna te hi ngun taka kan ngaihtuah thin a pawimawh hle mai. Paula chuan Mars tlanga inkhuar Athenia Athenian hote hnenah khan heti hian a lo sawi a, Ani chuan min hlat lo hle theuh si a, a chhan pawh amah avanga nung leh che leh awm kan ni si a tiin a tin tirhkoh te bung saw pasarih chang 27 leh hnih letah khan kan hmu a ni. Le he Pathian Elohim hianin nang leh kei min hlat lo hle mai a, tunah pawhin kan bul hnaiah thlarauin a awm mek a, chu thlarau thianghlim sawmna chu kan ngai pawimawh tur a ni. Mial thlarau thianghlim sawmna a ngai pawimawh nih chuanin Pa sawmna a ngai pawimawh a, Lal Isua Krista A mi tan a rawn inpekna pawh a ngai pawimawhin chutiang zela kal nih chuan nakinah chuan Pathian mite Pathian mi rinawm tih te zingah a tel vein he khawvela awm chhungin hrehawm tam tak tuarin rum thin mah se Pathiana innghah tlat leh thlarau thianghlim sawmna a ngai pawimawh tlat nih chuan nakinah tihchhiat loh rohlu leh tihchhiat miah tihchhiat theih tur chatuan rohlu a nei dawn tihna a nih chu. He mi nun nei theuh tur hianin min siamtu Pathian chu kan hmangaih let ve dawn lawm ni tih hi kan zirlai hianin min sawmna a ni bawk a ni. Tlaiah hianin Pathian nen kan inzawmna chu a lo ngheh zual zel theih nan Bible in Pathian nungchang leh nihna a lo sawi pahnih te hi inbuk tawk taka kan hriatthiam leh kan pawm a pawimawh. Chuvang chuan Bible thute hi a then lai chauh tuipui bik tur loh tlur lovin a za vaia kan chhiar vek a tul reng a ni. Pathian nungchang leh nihna te hi kan hriat tam pawh leh amah hmangaih dan kan lo thiam deuh deuh ang a ti a ni. Lai hian zawhna min rawn zawt leh zapa pung 30 paruk hnih li thum thum leh zapa vek thum sarih chhiarna eng Elihu, Elihua'n Pathian mizia leh nihna a sawi te chu eng nge ni? Tin chu Papu 38 leh thum kuaah Pathianin engkim ti thei a nih zia a puan chhuahna hi chhiar bawk la, heng thute hianin Pathian nihna eng nge min hrilh? Helai hi zawhna niin a enkawl a sawi dawn lo a, helai Bible verse a rawn lak chhuah hianin Pathian nihna chu a zawhna rawn zawng hian a sawi kim hlein kan hria a, in lo hre cheng ve duh nih chuanin he a zawhna hi Pathian thu nen lo en mil ve mai ula tih kha ka sawmna chauh a ni. Kha tih zawng kha ni leh sela hun hman nuam lem vek ule Lalpan a thum bawmin sawmsak leh rawh se. Amen.